enge Anita Nimina ka cha me zo lain kan kom thlang pa in rampa min pe a in hnuai min shoi lu ta ka du lo chung kon min phe saka ka du lo ka tia ka au vok voka tia han ti chi nge moni eng tak tak buai phui chuak le si lovila ka fanu mual phona zau mai chu ni om sia takana ma na child protection howin kan venga awareness an ron nei khan an office omna te po an soi tak khamale an ni puina in dan angin ma kan la theyang ma mitlama han pan ve phut mai ti ang em tung cha angin lo len pui theina chau kan nei em hei kapi phai nuam khwa tanga lo kal kan nia ka fanu hi kan kom thlang pa in alo khoi ta alo pong swal mo pan mei tur kan ra si lawa child protection chung changa awareness in ron nei khanin kan lo hre ve a chuan kan ron pan top cheu ni ano mom hle me ya chu in lo la share nga to ro kan awareness campaign te ye ani le ka PFIR te in submit to em la submit lo oi chutiang te chu ana chang eng ma kan lo hre hlei ne ani chuan mo FIR te hi kan submit angai do na ke mani in kan office atangin kan ti pui chonga kan kal pui chonga police station ate mo ti chuan in FIR te kan thelu zo hianin no panga hi medical examination ne ngai do na ta po chuan in child protection officer thok tu te hianin kan try in kan kal pui vek don chewa ti chuan in mo kapi medical examination te kan ti zo ani chuan in child welfare committee ate kan han thenanga ta child welfare committee CWC kan ti mai te khai sha ang tro khami te khanin atulan ti angin no pangta na thabel tur hianin man ron la dona an ngai to pui chewanga homa oma atulan ti le homa te in omangai dona ni lo chuan in la main enkol theini chuan in la ma te in shrai holenga ma se no pang hetanga van dona tok reng reng te hi counseling te kan pek china wang hianin counseling kal tur te ponin in chungka po in lo in bat sayanga ano pang hi aril runa te ataksana te aliam thoi dama tuam dam kha kan tum tur kha ania hetiang ang pong sal chungchang shim shim hi chu thil serious lut tok hi ani wang hianin nang mani po hi nge in ru ana ang ti kan sha a no pang po ru na ang ti kan sha mun then khat mun tam taka chuanin kan du lo in thila thleng thina entianan nu le pa te po hi ati swal tu apoi khoi tu te zo khian nan lo thema poisa mangte le ran thi sen mangte in ngai dam man lo tum thina ngai dam den lo dira nangni po ngai dam te po an lo dir nge yang che o amai ro chu nangni po in ru lo ti pau khawa poi khoi tu te pon ngai dam an lo dil chu pon sheman ni nge zok the tur tang khan lo in sok nge chu sa ula in chung kwa po ngai dam an lo dil chu ponin child protection officer kan kal to a police FIR te po kan thelu to a dani na ti turang chu lo te mai ro se ti in lo tha mai don ya chu tang chu kan do dan ani ti khamin chat pi ta tang chu o ani le kapi chutiang isoi ang zong te chu kan khwa tang chuanin no ba buai thlang tu on ve kan kho sak din hunte har saro pui box sia ni kapi har sa pui ti mai theya ma ro chu korta in kal na turang chi tele child welfare committee ino in lan na tur hi child welfare committee hawin in poisa tur khachu in kal na man te kha lo tum venga tin korta in lan ponin korta poisa khatyang in sen saw ang khachu an lo pe ve don chewa engma lungai na tur om lo ania o chutiang ani te chuanin kapi avalom om ve ke ni te chuanin sum sen tur engma kan nei si lawa kan ti tur anga isoi in soi ang te chu kan lo ti vek anga atop thlangin kan lo tang tlat don ya